Putea boral zana ka thiltawn mak tak mai chu athupuya hian Putea boral zan kan ti tak nangin ahnu ka cha zan chu hani chi lova ruang an thlak zan hani ta ome he thil hi kumsang ni som kumlai hola ka thiltawn khania kan khuwa hi aizola ni lova Mizoram khuchak lampanga thingtlang kholian ve tak mai in zanga vela chuan kanin chhal vea chuta kanom laya ka thiltawn chu nia tuna hi chuan aizola eizon na wangin kom to ni kan soi ngal mop mayanga Putea te hi he kan chen mek na kan khuwa hian an cheng ve lova khosan de ya anoma an khuwa po hi kan khuwa hi chuna te dewa anin soidan chuan in zathum somnga vel chuan anin chhal ve ni kanu po hi Putea te khuwa tanga kapani na intong chowa nupa in siam chhota hania keni hi Putea te kholam panga po hian kan kalve fo thina heti lai hian ka ke ka tinatlat maya amboral na chuan kalve ka du viau nangin ka ke chu mi kara hanchet pui chi ani tak si lo wangin keima chau chuan kanin chu kalo ngak ta ni engemo anti ni khuwa po Putea te ho hi kanina hian anon chuang kai tam ve thin khop maya ko sanin khom puile engemo poimo vela tlema kholian dewa na chuan thil ti thei alo tam deuh boka anon kalve fo thina ni chutianga kachung te ho an kaltak veka chuan theilovin keipo eirong te keimbol chopa ma deuh taka chuan zanria te kabara ka kena ta wang chuan khoyama te chuak thei hek lo le zan tran tira chuan thuthleng se a chuan thutmut thei deuh tur hian thuthleng chu ka siam rema kamu deuh duai maya muthil chuwa wanga muero kanilova ruat lak deuh wangin avot deuh war mai le ngal chutiang ka thutring lai chuan ka thian te hanon leng khom naknaka TV te kan in hova riak ve mai tura ka som lain atuk zinga chuan annu le pa ten na tho turan no tukhloma wangin tu ma chu an riak thei si lova zandar som apel chuan an mani in lampang pan theu chuan an hole ta ni kei hi infiona po hi ti thei ve de mai kania ambik takin volleyball le football a phe hi chuan kan khuwa hi chuan players thapola hian mi hi an soi ve thina anom pon wam thei viau mai ti chuan hunan kal le dewa keipo chuan TV en pa chuan thuthleng se a chuan ria mai chuka tumta kamutna te chu kan siam rem le dewa ka zuna lo chuwa wangin ka vo in thial le loka ka kir le a TV ro ka off chuang lova in khelvel chu highlight eng mo alo om nu la wangin kanin kual mai maya thuthleng se a chuan kamu hil lek to ni zan chu rei tiala ruwa chu tla to lo nangin thli chu athode ubu reng maya pon vera hnim te po chu thli chem wang chuan ari deuh dual mai ka po hi chuak thina eng mo nimzar la chele deuh lop thin ka ba mu chuan thli chu ana thokha ti hriata kanin hi in thalu tuk chu ni lo nangin thli hi anangai lo viau wania kan tlang ban le pona karen hrui thlina chem zonga ri deuh vuk te chu zanrei lampang to chuan arap om du khop mai heti lai hian kumsom ni le pakhat vel kani ve ta ome reivak lo nuwa chuan kamu chu chuak deuh ta bok nen TV chu ka ofa kamu hil ta niang chu anu dawa chuan engemuni eng phele zuk thin hian kamai chu achun deuh thlata wangin kamulai chu ka hara kanin tung chuak chu TV chu alo la in off reng lo pani chu tin a channel te chu alo in met kual chen maya chumi phevel chuan kamit chu atiwayanga keipo ka harta ni tura ka in ngai remote chu thuthleng se noya chuan alo tlata mai box ya amak chu ka tingai mai ka zukuna kala chhuwa ka TV chu remote kan home nuwa chuan pa ngai deuh mai hian om le ang loi box ya amak chu ka tingai mai le engemo zote mo sa zu velin an senga ain thlak kola ni anga hanti don lain atin nu mai mo reng chu mu tur chom chuang box si lawa ka harlaya aloin met kual chen mai kha eng tianga om thei nge ni tang le lo off thei ngil ta ni la
lo lain on reng chu ni se sport channel ba ke hi chuan ken ngai mi lo wangin sport channel a khan lo om mai se tha tur ani te reng nen khatianga aloi met kual zut mai kha thilmak takatling vein ka hriani remote kalak chuan nuwa pa ngai takina le ta ka off le maya ke po chu mu thil tumin ponte chu kan sin tha ve le a ka thiltawn chu ka ve zui em lo bok zing lampang hani ta o me chauka lampanga chuan rilera ka hriat thina wangin chiang lo ruai chuan ka har pha thom vela chuan kanu emo tuemo chuan erong bol tumin bungbel vel chu an khoiri ni mai tura ka nga ya kamang phan de ruai ka ti do kha kanu le ka chung te ho chu an jin chuak vek ti reng kala hrelovani heti lai hian kan ngai tha chianga ate kwal deuh chen maya a ke pen ri te chu aring deuh riau mai hian ka hria phei khok char sipai butang chi hian chua dunga chuan pen deuh thlur mai sela chutiang chu ang ka ti ber mai ngun thu jok chuan kan ngai tua ka chung te ho chu ka Putea boral na wangin khwal khuwa anjin chuak vek ani sia ka tia chuta chuan kein thing hara ka ba tho chua ka kanin nem ka nga tukbertar thalanga tang chuan ko lo eng deuh to chuan in chung chu chiang nu tuk lo hian alo chun eng towa night on ngai than pa lovin alo mu thei viau to chauka lampanga tap chhak bula chuan tuemo akal phe wo hi ka hmuwa kanin buangna pindan lampanga chuan alut phei ni tla thian ka hria keipo chu ka tho chua ka kena hrechang lo lek chuan atlanin ka tlan pheya choi do kan huna bula chuan ka kena chu ka hre chua ka kalo rap thui deuh bok nen tlemin avun te chu aron hun bel tok mai ni hian ka hria ka tiang chu kamunna bullu khambula chuan ka tunga chu ka bana bai au chung chuan bolin lampanga chuan ka ba phei ta ni bolin kong khara hian rangwa plain sheet kan tiang chi kha kan manga karina nge chuan chung lampanga chuan aloin kal tlat mai zana ka muthlanin kanina chuan lo lu ruan omani chu ka ring ta bera kan khong ri bela tunge bolin chunga khanom cheu ka muman vek chonio ron chuak ro ka tia arangwa chu ka bori tak mai tuma chu an ron chuak silowa chuti lai chuan kan varanda chu temoni hian aron rabria thangpui tungea i hawa i chungte hwan jin vek ani romni aron ti ria chuan kan kom char pa ni ti ka hria kong khar chu ka ba hona ka kena bok nen keima nguta chu misual chu man tu mai chuan kom char pa chuan kan man hne de wang ka tia ti chuan kong khar ka hon rual chuan kom char pa chu lo lu ta badroom chunga chuan a chunga aingkal nan tla thu ka soi chuan ni po chu a phei ta thuaya a hnunga chuan bai au chung chuan ka zui ve zel bok bowling kong khar kan va thlen chuan pathang pui chuan soya alo lain kal thlap mai tlema abang kila sang nai deuh azum na ya hian mihring lengvel chuan kuawm ngeya abak hi chu engluna tura tuberte mihring ai sanga ka paina honbak chu engluna tur dang hi om lowa kan kom char pa chuan engtin nge kan tiang nangi lon thei boxi lowa keila ka lon thei boxi lo kong khar hi kan kar chemai do nim ni ha tiya chutianga thom kan nei po chuan a chunga toma chuan thom chu nei du reng lo themiang mai hian are thiep maya ti chuan kan han soi ta ka chuan akalna socket ball chu kan pot kau thei ta hlo maya kan hong ta ni ma se kan han hun nuwa po chuan kan mak ti na chu azwal ta deuh mai bolin chuat vela chuan kebera an han ta na nuang mai hian phei khok thla chu alo lang chiar dep dup maya ma se mihring nu ma reng ro chu muturom hau lo thung tukberte engluna turatana kapaina a hon ka ti kha chunglai belte chu kan han bi ngel point engma nu ma tharlam kan mu boxi lowa thilmak ve tak chu anin ka hriani komchar pa po chuan awan makve ti bak chu engma soi tura nei lem lo chuatung vela khan a pen ri ka hrengun viau khani sia ma se chuatung velai ro chuan chutianga ke bera han rana nu ma om reng chu mu kan nei vele chuang mi alobani chu tu nuwa kan ngai tua hian hemizan bak hi thiltawn hi kanei chunjom ta lem lowa kapute thla khan minlo tlo ve ni mai tura ka ngai taringot mai ani
kan Tawnhriat le kan mi hmu kha mihring ani theilo he thil hi kumsang hni paruk me thlatop lampanga ka thian pa zoramate nu fa zuya anlo ka pe tuma kan thiltawn ania keima chawina ka thiltawn hani lo tina ni chu heti hun lai hi foreign ran tir chho ania anlowa hian thlam tha deuh mai an neya hemini hi kar to pania chawhme anna tur chu ka zui ve ni kanlowa po chuan fena tur chu om ve reng ma se zoramanen hian kanin kom ngaya kei hi no pangte kalania wangin sawa ve ti vel bak hi kalati me ulova enge mo chang chuan kanule pa te hi chuan min roi ve zau zau thin hemini hian kanule pa te hi kanlowa hian an fe ve renga ma se zoramate lowa chuan kalve ka ti lawangin an phal ve mai bok kan lo tak hi chu zoramate lo ai hian a hlada izoka zoramate lo hi chu khuwa tang po hian darkar chan ve ai rei deuh kal tro kania ti chuan an lo chu kan zuk thlenga an lo mun ma vel chu anwam phian maya ral tang han thlir phei chuan bu chu alo chor ve tran to bok nen a hring deuh ngal maya mo chu nuam em mai thlina an chem zonga an phone deuh dial mai te chuan mit chu ati tlai nge mai le sairo kherle ipte ka ke po chu ka kal ve a lo chu kan thlenga ka thlena tang chuan ke chu karil chu tram ngal mai le ngal lo fe nuam ka ti em chan chu chhun chu fa khun mul mai hi ni ka thiam pa nu chuan an na le thlai lak theyang ang te chu an vai kual ve la chuti lai chuan chuna chuan ni chu ala sa thapa ngai khop maya vaw ve na thinglu bul lowan walaya bezamna ta na anti ho ve la chuan liking or sen hi anron bok far mai thina chung chu keini thian dun chuan kan lo ve a per thla ka mual po kan nei to a ni chu asakha deuh boka chumini chu anin pho chuak tam khop mai ka thian pa zoramanu pidini hi heti lai hian kumupa la ni lowa kumsom thum akai trok o me pasal hi kumsom ni tlin main aneya zorama hi anuna wa hian upatlama pahni na niya u mei chia ala nei bokani pidini chuan keini thian don chu wakwal lo tu chamin lo tia thlai then khat la lian lu tuk lo ho chu kan lo pal chiang ti chu hlawani ma se mi chu aw reng nangin athu soi chu kan zom chuang lo wa kwal vela chuan liking chu kan ve tlak tho ti chuan kan hriat lo karin pidini chuan thama chuan erong te halo bol ani yang chu miron ko ta chhun chofa ka hun to thu chu miron hrilani rang takin keini thian dun po kan tlan lu ta kan ip te kan ngat soka kan kut te kan silfa ya ti chuan chhun chu puarel evin kan han fa ka du thu samang zan chuan ke po chuan kai ve le ta mai an bai le thlai ra thlak chung vel mai chuni ma se ram noya hi chuan atui em vek mai ka hriani chonu lampanga chuan an thlai mun chu tlem pidini chuan thlole du thu asoya keini po chuan chumi chung chuan amma kan tiang tho liking chu lo ve le kan tumani an lo han luwa ading lampang side dewa hian thlai mun hi an neya awm lo na lampanga chuan keini chuan bu mun asir vela chuan thinglora chuan liking chu an la tama wangin kan ve le ta ni kan ve le tang hian minute som travel chu haliam o me kan thlang kor roma chuan aude uroi ri hi ka hrele thina he lampang korwang omna lampanga hi chuan tuma lo nen lova pidinin thlai hmuna thlona lampanga hi chuan lo hi tam takala phei ani thom chu I hrevem tin zorama chu kan berona ani po chuan a hreven yang angai thlawung vung maya tuiluang thom chu arin deuh hleka wangin chiang lu tuk chuan chu ori chu kan hre theilova ma se korwa mai ro chuan om chu anom ngein ka hria ram sa ramri chu ani lo chiang ti po ka hriani kan ti ngai chu kan ti chunjom zela tute molui kal au thang kho vel chu kan lo hre mai ni dura kan nga ya an lo mong lampang pan chuan kan chuk thlata zelani
thui vak lo kan chuk thlaleang tia chuan lai king or sen lian deuh mai hi thing to lo ta chuan alo box sen le ta wung mai chu achak deuh tang chuan kanin persia ka voi thum vel ve deuh dewa kan per hnuwa po chuan kan per hu thei chi asi lova ani po chuan kalson chu atum chuang der lo afuk na thing kan han per ngor deuh po chuan a in siam tha suta angayang buk chuan a fu le thina voi nga vel zet kan perang tia chuan wa nei thlak deuh main a beka tak mai chuan ka perita thlor mai le a thlanga chuan a tla thla a talwat mai bok phur lu tukin ke ni thian don chu om na lampanga chuan kan tlan thla da nga la ke chu om ma sa zo kan boka ka tlan thla chak zo ka zorama chu ading ta da in ka ria rang lu tukin ka lai king per thlak chu ka zukrek beta dam chi zia zang alo ni lo alu chu alo per de ve ka lo ni zorama lam chu ka han hoya ente zowa alian thasin ka tia kain ti thei nge mai ma se zorama chuan keima lam chu ain haulova kan thlang de ya rom lampang chu ain reng ni mai hian ka ria ain na lampang chu ka hoi thlabe ngal wata wangkung lian deuh maya chuan liking ni si lo sen deuh vut mai hi ka ba mo be ta ni chu so mi ena katia o mishinga angtero atia keipo chuan ngun jok chuan kanena mishing nge ni chuan ka ria ni kan mu thei china khan atak salang lo lai kha atlem khop maya kha wangkung kha atona bul thut ka hre chi lo nangin thingsang tak ani ti chu hairul ni lova chuta thingdang aya ron tro sang lai thingdang na velina a hlia lo na la ya chuan alon ni mai hian ka ria atak salang chin zong chu a sen vut maya a thua a ke chu a then hlo mai bok kan thian tun chuan kan thli reng maya pahnin ainang chi a chen kan hmu nia kan mi vai ni lo ti chu thil chiang tak chu hani phot mai tungei ni tin kan han awa engtin ma mi chang lova om dan chu chete ma hian ati danglam ei lo bok leilam pang chu abi ngura a ke chu a kha tok hian a then le lau thin boka achang thli te aron tho thin bok nen azar chu akur le duai thina ma se chu mi chu ain hamta na chu a nge thanga nganiang chu engtin main thliaron thot nat po chuan om dan chu ati danglam ei lova thli chemang ang chuan a thle koi vel mai ani ke chuan engimo puan vel thin a le nanga chu tang mai ni lo mo katia sero kher chu ka phor chuwa ka chu thil lampang chu ka zuk perta deuh hian ka zuk per thina kanom na hi ain ka hlat lutuk lova ma se khami kha mishing po lo ni se apum ruwa tang kha chuan puitling pa ngai chu ani lo ti chu a hriat khop mai voi thum vel deuh ka per hnuwa chuan kanom na lampang chu aron hoita chiang fashion hian miron mel ni mai ka ria kan lamaron hoita ka chuan azam om ve lek mai kanen ngial thina puan chia mai thlina thingzara alen tan chu ani thei tlat lo a chan chu apian zia vela chu mi hring chi a chiania ma se makati ber mai chu a sen vek mai chu a thuam hnonge nianga a taksa chu a sen ve hrim ni so kang ti chu ni minute khat don mai kan lamaron hoi nuwa chuan muang chang mai hian kan hmu thei lo na lai thing na dangina chu wangkung a hlia vek na lampang azar niam lampang a chuan a tol lu ta hrut maya chuta chuan ke ni chu kan tlan thlat huaya enge mote ni takin kan tia akung bul hrut lampang a chuan kan zuk tlan thla ti na ni chu chukzong ni ra tlan thla ka nia wa bak chin in chung dung chen vel chu kan tlan thla chu wangkung po chu akung bul hrut chu kan zuk mutange ya chunglam chu kan han hoi chowa engma reng kan mulova chun lai nia ni chu ala sa thai ema chu wangin thing noi ma ni se han mu chian theilu lai khatiang tiat chuta arong po lar tak le ngal chu han mu lo na tur om chu kan mu hau lo ma se kha thil kha atol lut mai ne kan riat kha kan mu lo karen chak deu na lo put bo man nge ni don ni mu zui tu reng chu om talowani chu kan thian don chuan thlam lampanga chuan kan chho taringota
laiking ve po chu kan tum chhun zom ta lovani thlam kan han thlenga pidini po chuan a hlo thlo chu alo zo ve deuh chi boka engzat nge in per thlaka in per thlak bel hnemem min lo tia pahnih ba kan per thlak bel lo thu kan soya zorama chuan anu bula chuan lomonga chuan mihring pakhat sen vek mai kan hmu thu chu a soi siam siama keipo chuan a in thuam dante alona thingkung te chu thlama tang chuan ka kok ve zut bok ani chuan engkho kha min ngai sak lo thunga ti chuan kan in siama keini pahnih chu a hnung kan lo do lange kan ti ve tlata wangin pidini chu kan ma kan kaltira kan in chom ho chho ta ni hemi tuma kan mi hmu hi mihring po lo ni ta te reng se khatiangang ram palai lenga mi lo nei na dai le ngal khatianga sang thingkunga khan mi ti thai tur ngo chuan alon pe kan ring chi asi lova ramsa hi ka hmunem ve ta viu maya khatiang taka rong sen tha rong senina abual kha avekang khachu pakhat ma kala hungai lo bok zonga po hian an lo omani poin tlemte bak ani kher om love tin mizoram zong ka hmu ve to china hi chuan amul zong sen ve kher hi chu pakhat ma kala hmulo boka mo ma in soi po hi kala shelo bok kha kan mi hmu kha zong chi khat nge nianga ram huai lampang ni zo kang le kaputen an soi fo thin kumsang kha zakua samsari le panga kuma an thiltawn hi kan talan bel ve le te ang heti lai hian kapa po alapiang lova kapu po hian nupui chu anei do nangin kapa te an nu ber anupui pahni na niya kapi hi hei hi nupui ta na ala nei lo shim ani atong kamang hian kan da chhun zom mai te ang wei khat chu silai nen mong ra tlan sazo chu chan ve katuma zan tan tira chuan ram hnuai lampang pan chuan ka chuak ta he mong hi tlang chi pa mania amun ma vel po hi han kal hreom pakhat ma om lova chung vela chuan ke kong hi akal re ruak maya no pang sa ve te po hian an chang fo thina ma se zobuang ti velang ho hi chu tlai thimdawn tan tira bak hian an chhuang ngai me lo wangin heminia po hian ka kal me hi chuan tuma sawa ve po anom to lova no pang ho chuan an chang na saboka achan tur khan tha chu a hriat khop mai thingan lo na te chu a hnum deuh ler hlur mai ani ti chuan khuwa chu aunau mel hai chul ta mo tia chuan ka chana chuan ka thu khar to maya mongzar le lai pakhat kung zar chu ain huak zom deuh thowa chulai chu kainan hian an mang fo thina ni ti hria deuh mai hian an hnum phei deuh hlur mai bok chulaya chuan alo chhuwa hun chu kalo ngak taran mai ani darkar chan ve tha vel ka chang tuang tia chuan ka thlang dewa thingzar chu arile chiam thina zabuang chu aron chuak chho do do nanga aron kalman mo deuh lekan yange ka ti maya ngai thatak chuan keipo ka chana chuan kalola thu khar mai minute nga vel ani le me chuan ka thlang deuh luka chuan thom chu lo nei doa ma se thingzar vel te atama wang chuan torchlight chu kala met eng du lo lowa hlai zar le mo ngai huak zom na ka ti khalai vela khan alo chhuwa phei tho karina wangin do thei jok chuan kalo nga kani reivak lo kan nga le hnuwa chuan hlai zar mo ne na ain huak zom na ka ti lai phei chu ari tarek rek mai ama zongai chuna thom chu afim khor pui to hle maya ari po chu kanin nei viau to nangin a hriat mang to lovani mongzar tle ma lor phei thui do mi ho ara chu ai ni mai tura ka nga ya ka torchlight le ka silai chu ka me bela torchlight chuan om na lampang thom ka hriat na lampang chu ka tin ko wa mai bok alo omani chuan ka ngal turin ka silai po chu ka kausa ngal boka uluk jok chuan kan tin wanga thok le khata torchlight chu kan met eng thot maya mo chu ka wa nei ngei mai engma chuan nia tu om lo boka ma se apian zia chu kanen chianga mihring ni tlatin ka hria ni chu mihring sazote chu zote chal tiat vel han ni maya chu tiang tiat vel chi chu mihring om se engma halo se chu tiang chu ka va mu ta ni bering ka hria ni
kei po chu ka chek tlak maya sa zo mu tu mina chu tiang pian sia ka ba chun hu ta mai chu makating ni mai le kalam chu ron hoya mul pakhat ma nei lo pa asen deuh far mai bok ka te khin dan bera chuan sa zu no te an mit po la keu lo an vun la sen deuh triak mai hi ang ka ti ber maya tos lai ta ka chun ringa wangin kalama ron hoi chuan ameng de kar mai le ngal makati boxi chuan kana chang po ka hrelowa katin reng nangin silai chu me per tumna reng ka nei lo zoi muangin a phei zela ken ngial po chuan ama chuan sa zo omang reng ka mulowa me nei po ka hrelo ne soem e mai hian bokwa kin thingzara chuan akal phei zat mai ni chu mihring ngei nin ka hre boxi ma se mihring tan chu tiang thingzara zanthim hnuai le ngal khatiang taka hne so khan engting nge lo kal thei ti mot mai chuan karil ru chu min luani a phei zela ka mu thei lo lampang azar on duai lampanga chuan alon phei ta ka mu thei lo china thlen phei chuan a thom chu alian ta viu mai arum de hum thin ni mai te chuan ka hria kei chuan ka hlau ta hle maya ka tirila chuan hlauna tun malama kala nei ngai reng lo chami chu a thama ka khuru deuh dar mai bok ka silai chu amu chu ka phor chhuwa ka a zen chau chu ramsa ka ti don nge mihring ka ti zok don mongzar alon pheina lampanga chuan ka met puak ta thuai maya keima min tuam tlat tu to deuh up na po chami chu akian san deuh ta nin ka hria eng thoma ma se ka hria chhun zom to lova ama luk silai ka me pu ma ka chuan arum deuh dur thina uisaru khel chu sak kan han tuma mi anongur churang hi ang ka ti ber mai min ngai thei vak lo te po anima na le arang takin ka chana thingkung atang chuan le a chuan ka zuang thla ta nga la arang lu tukin kho chung lampanga chuan midang ka mu ma jong chuan achak theiang berin ka tlan thla ta hlok mai ni khami tuma ka thil mu kha mi tena an muwa an hlau em anga mi chia thei thil ani lem lo po ni mai thei amai ro chu khatiang takaram sadang lam kha tun main mi ten an mu an soyom po kala hrengai mi lovani ramsa nge ni yang ram mi kan tiang hi ni zo kang le kon pui khuwa mi thi kha bai alfred lalbiak dikaren thlei kumsang ni pakua khani ta in ka hria rol thar chuak ur kalania four line ya wangin ka thian te pahni nena kan zan leng chu roin min dang hlo maya reife kan ha nuwa chuan kan lampanin maruti var alo tlana kan bula lo din pa chuan hetiang hian min hrila johnson ate naw matlwe len khangzar te an len khangzar anena lama tuya atla hlum ti na ron zual kowa kapa hi OMA president ania wangin kan hril hriat nuwa chuan zual kawaron kal nun thiama kar chuan matlui lampan chuan kan tlan thla ngalani ka thian te nen hian a thleng masa ber kan ni nge a atlaw na mun vel te chu kanen kual thuaka midang ho thlen ma thilo ti ve bor chi ani lo ba ka ti vak tura lo boka a chan chu tuilu thiam tuma kanom lo bani minol pui an lo thlen nuwa chuan zandar khatbela tangin ruang zon na chu kan bei tanta zan khuwa kan zon point kan hu mai lo wa luimong lama a thenan kal boka zan khuwa mai chun ruang chu kan mu lo wangina tu ka chuan kho thenom lam te po an ron lang ve a mun sanga ruang zon na chu kan thok chu mai bok tuilu thiam lo ve ti lo chuan thian ten min phut la ta wangin kalut ve ta chu tianga ruang zonga tui kalilu bar lai chuan kan thian pakhat hian karap nal puat mai aron tia ameng pharna samai bok arang theyang berin waw kama chuan ka wak chhuwa ka midang chuan an han zong feya an muta chuang lowa zan khuwa maya chin khat po ching lowa hanom ta ka chuan mutpo chuakin ka chaw ve ta deu shwai tu te pon min hret hiamin zan lama zong ho chu mu hadam tura min tiangin kan mu hil ta hloma tlailam dar thungvel bora ruang chu mu ni ta chawani ti chuan kan khuwa new dawn lunglei district atang chuan konpuya ruang da turin 407 in kan kalta
mi thi hi a hming pawh ka hre chiang tawh lova kawn pui khua lung lei lama a rawn tal ta ni a votin rua chu a tla cher mai bawk nen a hreawm duh khawp mai a tawi zawng in soi tam ai la zandar sari vela kawn pui chu kan thlenga kan ti ve theiang ang kan ti hnungah chuan taksa chaw nen thian dangte chuan zu leiang u tiin zu an zawrhna lampanin kan kal ta kanin zaw chuan mithin lama kal chho lein erong bol te chu kan chet pui ve a ka thiam pa nen chuan kan zin kual kha sia ni hni vel chu i chang veang o arem chang alom kan ti ya thian dangte an ho po chuan kan la cham chhun zom ta ni heta hian alom thilmak tak mai ka ton tak na chu kho harinariak ve dangte nen chuan kan ti lai maya zana rei deuh to wangin then khat phei chu an mu hil to nge a lamu hil lo chu pali vel chu kan ni ma se kanin be to lem lo wa kan mu na bang chak lam chu mola thai vak ang mai hian ari hroi mai keini ho chu kan phu chiang kher maya akha tokin tho cham lu to thok han lak tumang mai hian ari le deuh hroi zela ka ba han hlau takem atam jok chu kan mu hil to lo wa tirila chu min mana adoi chi kalo ni ve nen tu ma wa fiangam kanom lo wa kan singa opa ve deuh ber chuan ka wa fiange hatia awa chua chuan engma a hmu lo thuaron soya chuti lai chuan kan chhaklang lama chuan si hal chu an ron u chua chu mai boka ara pom tu ngei mai ke chuan imu tongu atlai to e mai engma ni lo kha tia han tong hnem pa chuan kamut pha chu ka siam tha sok soka ti chuan kan mu le ta hloma mut thiltawn suara chuan in hnuai lam kan mun na zona chuan patling na tura rum hut thom chu kan hrele ta ka zuang tho zuk maya ka hlau khop mai ka mul thi te chu ading sung su maya thian te chu an lo thu thap to zo ka lung phu po chu arang ngei mai le chuat ong atangin bi ka tuma a mu thei mai si lo chuti lai chuan a sir kila ka thian pa ngoi renga thu chu arak ta chiam maya kan lama chuan a ron bok wak pheya a khona sangai mai le ameng aruai mai boka biak point min chang mi alo thiana chu apa ngai thei ta zan lewa shom chu ka tingai mai inga nge kan lo kal ve kher le o tin kan lo kal ve te chu ka in chiril ru to ngai mai le chumi zana chuan thom dang chuam to lova mut po kan tu mang me lovani atu ka chuan kan hlatlang ve a ka thiana la chu a thil mu ka zo po min chan du reng lo mai chuan ka ngai chu ati thalo le zual ngei mai naktuk zinga kan hoang ti chu ka thuro lu mani bur to maya thlan ha ni e ma han ho kha aza thlakin ka hreve tlat maya chuwang chawa hemi zan po hi riak le tur kan ni a hu phur omsa le ngei mai le zan to ber chu zai khom ten trin nu rei wak lawa chun mut kan tum le tran ta ama zana chon riak chu kan tlem to mi so mor kan riak ta kan ti lai po chu mu chuak chuan min zem deuh tran to wangin kan tlu ta phak maya kan mu hil trep to tia chuan in hnuai a chuan thoma oma ari green wak lo wangin kan han ngai tha chiang dewa kanu min puiro ti ri nin ka hria a chang le a tho hroi mai chuti lai tak chuan ar chira anar ho chu an iaka a chang le an rile phur thin bok thanglam lui ko roma chuan fialo ruai ma se hriat tham si hian kanu min puite tiri hi aron ri chuak le thina si hal uru chuan azom ngal zat boka wangin chunglai bo ruak chu aba han rom chiang kuang takem ka hlau bok si ka thin rim ril ru bok si chu ka in se ruwa mombati chin arin lam chu fiangei tumin kongka chu kanam honga arin ka thleng trep tia chuan thlipot tak chu ron thobu ka ka mombati ken lai chu amit ta mak mai ai mit thon chu nep te ani a thim dan kha ka soi fia thiam dan ber chuan a thim lu tu ka a eng letling zokin ka hriani ti chuan arin chu ka thleng to em po ka hrelo midang hanau buaila in tipa tokin ka chuak ve towa tloma chun kala le to tlat mai si
lấy đập phê đun chung chuan ka bok wak pheya kan ding chi chu engi moni hi ka khoi hu tatlat mai le avot thler mai le nga la lau chung chuan trim oi chungin kan dap chu ka kut chu alum puat mai e ka hlau lu tuk chu ai ring to lek lo tur chuan kan out real train a sal tuka chuti lai vel chuan kabula thilom po chu fielo tokin out tre ve roi mai e ka hlau lu ta ka thangam to si lo anget theyang berin kapom bet tatlat maya kan hnung lam tang chuan torchlight eng tha tokin ron chhun hu maya thian te chu an ron thleng hal boka enge ni tin an ron tlan pheya karai torchlight enga kan en nak chuan kan rian a then oma pitar zanjung tur chu kalowa man fu lo ni awan zia lovin aba han za thlak take kan ram hoi pitar la chu kalopom het le lu tuka alo thilek lek mai le ngal katlan phei ta nga la chumi zana chon kamu hi lowa atuk zing ma vek voka tu ma shri lovin ka thiam pa nen chuan aizola matangin kan ho ta da yani